Aw Lalpa, zaina hun tha tak min siam sak a, nangmah chivei bukna te, nangmah fakna hun tha te min siam se kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Nang kan hnenah awm la, i Pathian zia te, i ropui zia te a thar min hmuh tir a mal min sawm tak turin leh kan inkhawm chhung zawnga pawn lam leh chhung lam min tibuai theitu lak min venghim turin kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Le, Pathian thu hmun khat kan chhiar anga, hmanhmawh lo ila tiraw? Zawi muangin kan ti anga, Pathian thu uluk takin kan zir ho leh dawn nia. Pathian thu Psalm number sawmruk leh 86 na chang ngana kan chhiar ange. Lalpa nang chu i tha a, ngaihdam i peih a, a kotu che apiang chungah ngilneihna ngilneihna i ngah si thin a. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Lalpa nang chu i tha a tih kha thupuiah kan hmang ang. Hei ka rilru ka ngaihtuahna a lang lian hle a, Zainah hian YouTube a lo thlirtu te leh helaia ka unau lo kal te Pathian chu a tha a, a kotu apiang te tan a ngilneihna a awm a ni tih kha a lang chiang hle a. Sual, sual kawng kan zawh a nih pawn Lalpa hian min en reng a, min thlir reng a, a hmangaihna a lantir fo thin a ni. Amor chu keini misual, amah pawlna chang pawh hre lo leh amah kohna chang pawh hre lo te kan lo nih pawn Lalpa ngilneihna hian min um reng a, Zainah pawh hian mi tha kan ni lova, misual kan ni a, sual inhria a, sim duh te chungah hian Pathian hian a ropuina a lantir thin a ni. Hei ka naute pahnih pawh kan zingah i lo in lo tel ve a, kan lawm em em a, in sualna te, in dik lohna zawng zawng hi Setana thil tih theihna in do zo loh vang a ni. Tih ka hria a, a pawi ka ti hle a, amaherawh chu Lalpa hian a hmangaih reng chu a ni. A ko reng chu a, a hmangaihna a dai ngai lo fa, a hmangaihna pangai rengin a lantir reng thin a ni. All a Psalm number 68 charuknaah chuan tihian a inziak a, Aw Lalpa ka tawngtainaah hian i beng lo chhil a, khawngaih ka dilna hi nangin ngaithla ang che. Ka mang anna chungah hi ka mang anna ka mang anni chuan ka koh vang che a, nangin mi chhang dawn si a, a ti leh a ni. Mang ang leh lungngai takin kan lo awm em? Hei kei pawh natna khumah ka awm a, a chang chuan ka lungngai ve thin hle a ni. A chang chuan tlangval kan han ni a, ke a han kal thei loh ringawt mai te hi a hrawm em em a ni. Amah chu enge Lalpan min koh chhan, enge Lalpan min duh chhan tih chiang takin ngaihtuah ila, kan nun chhan te, kan dam chhan te hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Zainah hian kan ram dinhmun te han thlir thuak thuak ila, kan ramah hian Kristian inti si, Pathian pawlna chang pawh hre lo, Pathian beiseina chang pawh hre lo, Kristian intimawl ve tawp hi tam tak kan awm a ni. Khawvel ram zau zawk han thlir leh ila, indo thuthang a ti a, a lo leng a, hri te a leng ang a ti a, Covid avangin nasa takin kan economy thleng leh keimahni kan nun ngei pawh min khawih chhia a, keimah ngei pawh Covid ka vei ve a ni. Chutiang lai pawh chuan Pathian hi a tha hi ka ti a, phone atang ten min rawn tawngtai a, doctor leh nurse ten hmangaih takin min enkawl a, in hre vek a ka awm dan chu dressing nei lai ka ni a, a harsa ve em em thin. Amaw chu Lalpa min koh chhan inkhawm loh te tawngtai man loh te ka hlau em em mai ni. Pathian min biakna min daltu hi chu eng anga hmel tha pawh ni se, eng anga sum ngah pawh inkhawm lo mai rawh, inkhawm lo la, sum tam tak ka peng chi ta se, ka inkhawm tho ang. A chhan chutna china hla kan sakah khan a lang chiang hle a. Lei leh van thil zawng te aiin ka Lalpa kraws ka chhuang a, chutah chuan ka Lalpa chu ka aia a thih avangin Lal Isua Krista kha in aia, ka aia i nat ai a lo na tawh a nih chu maw? A lo thi tawh a nih chu. A chang nih chhandamtu hnenah ka inpeng a nunna min pek avangin hmangaihna in ka chawi ngawi ang, chatuan ram ka thlen thlengin a ti leh a. He hla phuahtu hian Pathian hi a lo hmu chiang hle in ka hria. Amah chu keimahni mihring sawk hian Pathian hi kan lo hmu chiang lo thin a nih chu. Pathian neihna chang kan hriat loh avang hian kan buai thin a, i buai thin a, i na thin a ni. Keiin khawvel ka kheng bet a, khawvel kei min kheng, khawvel min kheng bet a, Lalpa Kraws vuan chung zel lei ram ka chhuahsan ang, engmaw vuan chung zel lei ram kan chhuahsan tur chu Kraws thu a ni tirh u. Kraws ah chuan damna a awm a ni. Kan theih tawkin thil tha kan ti ang a, thil tha kan tih piah lama kan tih theih bak chu Lalpan a ti mai ang. Amah chu keimahni hian tih tur kan nei ve a, kawng zawh tur kan nei ve a duhthlanna Lalpan min pe a ni chu. Ruihtheih thil ti mite tanah ka sawi lawk ang. I ruihtheih thil tih avang khan i nun kha a hlim em? I nun kha a lawm em? Veizanah hian i inhlan thar ti ang u. Inkhawm turin tam tak Lalpan a ti lo. Ka hming avanga pahnih pathum an awmnaah chuan ka tel zel ang a ti tlat. Lalpan kan hnenah tel dawn tlat a ni. Zainain kan rilru kan ngaihtuahna kan suangtuahna hi Pathian chauh ni se. Pathian hi lal ber sela, Pathian hi kan inngah nan hmang ila thian dang a ngai lo a ni. Khawvel thiante chuan duhsak takin zu in tur nei lo pawn an induhna in tur te an khilai a, damdawi tini pawh an sim dawn veleh an lo kal a, thlawhna an hmuh tur tam tak Satan-an a tawk tarh thin a. A bawiah kan tan leh tak chu mahni rosum leh mahni sumin kan leh enge a rah chhuah. Lalpa chu mi khawngaih thei tak thin nel tak a ni. Lalpa chu a tha a ni. Thupuia kan hman ang khan. A that zia chu maw? A veini thlenga keini misual zawk te, Pathian tana hnathawk tam lo, Pathian tana nun pawh hlan tam lo zawk, nungdam i min la zuah tlat te, A khawngaihna avanga min tihdam tlat te hi kan hriat chian hi a ngai hlein ka hria a. Hei tam tak chu inkhawma lo tel ve turin kan sawm thin a, aw an ti a, kal zai leh pen zai an rel chuang lo. Enge chhan? A chhan chu that chhiatna in min man tawh a ni maw? Pathian chi beibuk ai chuan phone kan ngaisang tawh a, Pathian zuna uai ai chuan phone zunah kan uai thin, ka sawi leh pek thin teh ngei hi. Phone i khawih tam ang khan Bible kha an khawih tam la. Phone i ngaia game a chak loh hlau ang khan Pathian ah hian chak loh hlau ang hian an awm ve ta la. Pathian tan mit 15 hun kan pek hi a rei lo ni tiru, a rei lo. Keimahni duhdanin kan nung tam tawk tawh a, keimahnin tha kan tih anin kan nung tam tawk tawh a, Pathianin tha a ti leh a duhdana nun vei nang leh ke kan tih tur chu ni. Chatuanin kan dam kum hlun dawn lo. Engtik ni emaw chuan i la thi dawn a, keipawh ka la thi dawn a ni. Kan thih hnuah hian chatuan chu a intan chauh dawn a ni. Chatuan hremhmun tlak hlawhawmzia pakhat kan tarlang lawk tih ang. Hmania YouTube pakhat kenah chuan hremhmuna tla te chanchin a lo sawi a ni. Na an ti em em a, Pathian hi an hmu chiang tawh em em mahse an tan hun a awm tawh si lo va. Main a kang a, chutah chuan Satan leh a pawl ten an sawi sa bawk a, an ti duh dah em em a, Pathian hming an lam poh leh khan an ti nasa va, chhuahna an tum a, an tla leh thin a, a then chu thing zeina ang lianpui arahin an zai bung hmawk a. An sim a nan ti em em a, an thi thei si lo, thih kha an duh em em a ni, a ti a ni. Chumi hmuna in kan kal lohna tur atan chuan Pathian tui kan infah thin a, Lalpa chu a tha a, eng anga sual leh bawlhhlawh KS leh mi tawp ber leh mi tenawm ber khawvel mithmuh mi tling lo ni mah ila Lalpa thatna chuan ka fa lo haw rawh. Lo kal rawh, ka hnenah lo kal la, lo chawl la, keiin thlamuanna ka pe ang che, a ti nih chu. Chu thlamuanna chu mi tam takin neih an duh thin a ni, an zawng thin a. an awm lo a ni. Mahni thalai pakhat ka titi pui mai mai a, kan thalai dam ka hriat chian ngei ngei te pawh a ti. A langah chuan an fel em em mahse ruihhlo in a tihbuai hi tam tak an awm asin Udawng te min ti a, a dikin ka ring a ni. Tha a lang ve si, tha si lo a ruka thil sual tih kan tumin a ruk hian thil hi a tih theih tak tak lo a nih chu maw? Pathian hian min hmu reng a ni. Thima in thil te chu engah an la hrilh ang, an la hriat tir ang chu ti tlat mai a ni. Thima thil kan tih te, mi in min hmu lo emaw, ka nu leh ka pa in min hmu lo emaw, ka chhungten ka in ka ka thil sual tih lai min hmu lo a nih pawn mita min hmu reng tu kha Pathian a awm a ni. Zainan ka unau duh tak helai lo kal te pawh ka chah duh che u chu. Pathian beisei rawh u. In thei la tuk. Bible chuan min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni a ti a nih chu maw? Satanic te pawh an piang thar tawh. An piangthar ruih ruih tawh tam tak tunah an harhna a thleng mek a. He harhna hian a nang lo ang ching a, he harhna hi i chang ve lo ang tih ka hlau khawp mai YouTube a lo ngaithlatu duh tak, lo thlirtu duh tak. Lalpa hian a hmangaih nei min nghak reng dawn lo, hun tha hi kan nei reng dawn lo va. Engtik nia maw chuan nang leh kei kan la thi ngei ngei dawn a, mihring tan vei khat thih a awm ang a, chumi hnuah rorel a ti. He kan khawvel chu kan khual zinna, kan cham lenna tur a ni lo, rei lo te atana kan awmna tura Lalpa siam a ni. Kan man thiam em aw? Lal Isua chuan ete tih kha fapa tlanbo chungchang khan a fapa khan a neih zawng zawng a la a, a thiante sum a neih lai khan chuan a thian tha te khan an kawm ngaih em em a nih chu. Mahse a sum neih chu an lo tlak ral ta a, an lo ei ral pui ta vek a, kawmtu a nei ta lo a. Chutah chuan rilṭamin a thi mai dawn a, tumaw hnenah va inhlawh kha a dil ve a ni. Tumaw chuan a lo khawngaih ve a. Loah vawk chaw pe turin a tir a nih chu. Vawkin englo kawm an ei te chuan a it em em a ti englo kawm tih khan vaimim te pawh ni mai thei a inziak chiah lo a Bible ah hian. Tah chuan a kun a inngaihtuah ta a. Ka pa inah chuan ei tur a tam vei nen kei lai chutah rilṭaimin ka thi mai dawn sia ka tho anga ka pa hnenah ka kal tiang. Ka pa, i fa vuah tlak ka ni lo, i bawi pawh min siam ve rawh tiin a ti. Tah chuan inchhirin a pa nen a pa ina a in atanga a chhuahsan khan a pa hmangaihna kha a dai em? A la dai ngiah lo. Tah chuan a kal a, lat taka then a pa chuan a hmu a tlan a, a va air chuk tu a fawp vawng vawng a, a pa chuan a ngaidam chiang hle a ni. Chutiang chuan. Lal Isua Krista nen ta vak boin a duh loh zawng te tiin Pathian rilru te lo tina thin mah ila, Lalpa ka lo kir e, i fa min pawm leh la, i chhiah lawh ah Lalpa min siam la min din thar leh rawh kan tih hian Pathian chuan kan sualna insualna kan tlin lohna zawng zawng ngaidamin fa thar fa tak nihna kha min pe leh thin nih chu. Kan man thiam em aw? Zainah hian. Tah chuan hetah hian chang thumna ah hla bawk in kan lut leh lawk ang a. Aw chhandamtu min hruai zel a, damlai kawng chhuk chho ah hian i tlan sa te i lawr hunah kei pawh min hruai ve ang che. Lalpaina tlan sa te lawr nan hruai ve loh hi kan niang tih ka hlau khawp mai. Tawtawrawt hi a ri ngei dawn a, Lalpai a lo kal leh ngei ngei dawn a ni tih a lang chiang hle in ka hria helai changah hian a tawp lam kan lo hnaih ang. Ka mitmu leh ka beng hriat ten sual lamah min hip mah se, thlarau thil min hruai a hnehna chu ka chang ngei ang. In mithmuh leh in beng hriat khan sual lamah hruai chu tum mah sela, Lalpa Thlarau Thianghlim in lama a tan chuan, Lalpa in vawn tlat a, chu Kraws chu in pawm tlat chuan, Lalpan a tanpui ang chunga, Lalpan a ti dam chunga, Lalpan a tuam dam leh dawn chu a ni tih hi a lang chiang he hla hmang hian a lang chiang hle in ka hria. Chuvang chuan Lal Isua chakna i nghat ang u. Amah chu kan chakna leh kan damna kan phaw a ni a, mang an lai tanpui vartu hnai reng chu Lal Isua Krista hi a ni. Chuvang chuan Inrinna lo ngheh deuh deuh theihna turin tawngtaia Pathian pawl au zel turin thinlung takin Isu Krista hmingin ka sawm chu a ni. Lalpan kan thusawi leh Bible chang kan chhiat te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa i thu kan ngaihthlak tak te leh kan puan chhuah tak te Tul leh tha i te min chhan sak a, ro i ropuina leh Lalpa, nangmah tling lo leh fel lo kan ni chung chunga kiren hun remchang min siam sak a, i ropuina min hnuk tir tur ni i khuaina ka rawn dil e. Chakna min pe la, i thlarau thi ni min luah khat la min siam thar zel turin kan sual chhiar sa lo min ngaidam thin tu remna palai tho leh kan Lalpa Jesu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.